Tibai vekule tuna kan thlir le tur hi Khawvela khawpui zau le lian top 10 te ania Khawvela hian khawpui zau le lian atam a khawpui lian then khat phei chu Khawvela ram pakhat ni si chumi aya lian le zau dai te an ni hloma tuna kan thlir tur khawpui te po hi an zawin an lian a chung khawpui lian le zau top 10 te chu heng te hi an ni somna Dallas khawpui hi America ram Texas state ania Khawvela khawpui zau le liana somna a haupha ani Dallas khawpui hi square kilometer sanga zanhi somsari pakua azau ani Pakuana Philadelphia khawpui hi America state pakhat Pennsylvania state khawpui lian ber ania Khawvela khawpui liana Pakuana ania square kilometer sanga zali somthum azau ani Pariatna Washington DC khawpui hi America khawpui ber ni in Maryland le Virginia state ania Khawvela khawpui lian le zawa pariatna ni in square kilometer sanga zanga azau ani Pasarina Moscow khawpui hi Russia ram khawpui ber ania Russia rama khawpui lian ber ani bok khawpui lian le zawa pasarina ni in square kilometer sanga zaruk somruk pani azau ani Parukna Los Angeles khawpui hi America khawpui lian jingmi ania khawpui lian le zawa parukna ni in square kilometer sangruk zathum samnga pakhata zau ani Los Angeles he Hollywood mun pui ani Pangana Chicago khawpui po hi America khawpui lian jinga palina ania azau jong hi square kilometer sang sari paruk ni in Khawvela khawpui lian le zawa pangana ani Chicago hi America state pakhat Illinois state ani Palina Atlanta khawpui hi America state pakhat Georgia state khawpui ber ni in Khawvela khawpui zau le liana palina ani Atlanta khawpui hi square kilometer sang sari zania zau ni in America khawpui lian pathumna ani Tokyo Asia khomol puya khawpui lian le zau ber Tokyo khawpui hi Japan khawpui ber ni in Tokyo hi Yokohama khawpui nen ain zom awangin Chierfin ani Tokyo khawpui zau zong hi square kilometer sangriat zanhi somthum mazau ani Panhina Boston khawpui hi America state pakhat Massachusetts state khawpui lian ber ni in square kilometer sang kwa zanga somthum pariata zau ania America khawpui lian jinga panhina ani Boston khawpuia hian Khawvela zirna in sang lar Harvard University po ani Pakhatna New York America khawpui lian ber New York khawpui hi New York state ni in a khawpui zau zong hi square kilometer sing khat sang hi somkwa pathum azau ni in Khawvela khawpui zau ber ani New York khawpui hi Khawvela khawpui ro pui ber ti ngam ni in Khawvela mi hausa tamna khawpui te jingami ani